he video clip kan entur hi friend social media user pakhat chuan social media lama hian rom pho chuaka he video clip hian paranormal lampang ngai na tu te chu a hi phle maya chuti rualin he video original source tak hi hriat thei ani to meu lova alan danin he video clip hi mi pakhatin friends ram chunga prison hlui towa thla alak nani in alanga in hnuai prison cell lama chuan thlala tu hi lutla in heta hian a thil be sei ho lo thil rap zet mai azuk la fu ta ni. Est-ce qu'il y a quelqu'un encore qui habite ici? Waouh, l'état de la cave. C'est quoi ça? Sel thim tak bang phena tang hian eng thil chi nge ni ti po hriat lo mengdara mai lian zet mai hian he cameraman hi aron ena eng mo chen chelawa aron en reng nu chuan he thil ra pom zet mai hian he cameraman lampanga hian aron tlan phei thut maya he cameraman po hi lauti hriat takin a tre chuak thot maya he ti ran tlan phei thut nu hian eng thil nge thleng zel ti hi hriat ani to lawa he thlala tu hi dam takin chuak le takang mo he thil mak le ra pom zet mai alo lak fu hi eng thil chia nge niya irin vele mitam tak pui thuna nei nga deuh te chuan dar thlang hian dimension danga min hroi thei ni tenan soya he dar thlang kal tlang hian portal danga chuan an kal thei ni in an ngai tlat mai ani he kan entur video po hian mi pakhat chuan a in lua thara chuan dar thlang le thatak mai hi lo omin chumi mang chuan dimension danga thla chu biak po chu tuma eng tin tak om zelang mo ilo en teang Non, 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 possible. me chia ti hriat tak mai hi dar thlang bal to taka hian arun lang theya aron chung vel an en kol la chuan eng thil ma la chu alang thei der lo dar thlang lampang an lak le chuan ama ang chi in kha mai chia kha alo lang le zel maya chu mai la ni lo ding chunga dar thlang lampang awalak lai khan an hnung lampang atang chuan adar bul loka chuan alo ding ve reng ani chu mole rap takani mani ton angin han inchan taila zan rei to taka ton bedroom a dar thalanga khan keima ni ni lo thil rap zet mai ron lang ta se kan hlau dan tur chu soi hian a siak lo zo kani hei wang hian mitam takin mani khum hoi zonga dar thalang da hi
an du vak lo reng ani nang I hung ve thinem le he kan en le tur video clip hi Mike Bergen Norway muna chengina a thil ton aron share ania tun hnai deuh khan Mike hian in thar lua lutin a hlimin a phur hle maya ma serin lo deuh main a chen nei in thar chu a lo hrang reng ni chuan a hreta tlat maya kum in January sang hi som thi panga khan video danglam tak mai social media lama hian ron pho chukin chu thil chuan mi makti po a hlo hle ni. Próbuję zasnąć. Teraz co chwilę coś mi w okno puka balkonowe. No nie, dole. O dole. Nic tutaj nie ma. Mam już tego dosyć. Mam już tego dosyć. Nie mam mać! Nie, A balkoni kongkhar le tukverte chu eng thilemuni hian arun kika pan mo tak le rang tak chuan a balkoni lampang chu ava en fi ngal thoya ma se kha kongkhar emo tukver ron teri tu om angkha eng thil ma mu tur a om tlat lo he thil hi chu abul tran na chawani he thil thlena tanga zan ni nuwa chuan thil danglam tak mai thleng le in chu thil po chu tiktok lama hian aron pho chuak le ya ostrość. Mike hian a in chunga hian thil chum thom ni om tak hi hrele in a in chung chu a en kola tun tum chu pon lam ni lavin a in chung ngeya chuan thom chu aron om tatlat maya Mike po hian a in a thil thleng chu hlavin ngei tha mai mai chi ni lo ti hre in bazar lama chun chuk in EMF reader chu a leita top maya chumi mang chuan a chen ni na thla chu biak powa chui chian chu a tum le do na ni Próbuję się skupić na rysowaniu, ale znowu coś się dzieje. Świeczki przed chwilą spadły, coś stukało. Już jestem zmęczony tym wszystkim. No nie, ale no. Nie. Dobra, jeszcze sprawdzę, ale nic się nie dzieje teraz. Kurwa. Nie. TV stena thilda te chu ama chuan aron tlatop maya ama ang tho khan a balkoni kongkhar chu mu thei si lo eng thilemuni chuan aron chum ri le a heta po hian eng thil ma mu tur a om chuang mi lovani a hlau luata mai khi a tho huam to maya a EMF reader la chuan eng thil ma la chu a mu thei der lo chuti rolin thil engma a om lo ve ti na chu ani chuang tlat lo he chene na hian thasual poltergeist lampang chu a om nge ni ti chu a chiang reng maya rumdang le a po mai khian he chene na tho hian thil mak le hlauhawm zet mai chu ala tong le cheu mai boka Kurwa, 24 dochodzi. Kogoś chyba popierdoliło. Zaraz kurwa żałujesz, typeczku. Chyba wybrałeś złe drzwi. Frajerze, kur... Ty... Ja pierdolę, nie. Masakra, kurwa, nie wierzę.
Nie, zostawię zapalone. O ai in kongkhar pui doorbell te chu ron ri in kongkhar pui te chu hongin ponvel te chu an en kula doorbell ron tiri tu om angla chu eng thil ma a om le chung tlat lo in chunga chuan lutin a kap bot kongkhar te chu an mani chuan an lo in hong ringot mai boka mai katan hi chuan ti ngai na awang ve du khopang le zanni khathil thuwa thil thleng satlia mai ni lovin hun rei tak chung mai ka hi he thlasul hian ati boi to ni mela mai katan hi chuan in lua tur zon vata he in chua san wat vat hi atana him ber mai thayani omaman niu hi Indonesian lampang YouTuber pakhat ni in a channel lama hian solo camping ani na chi hrang le mun hlom tak tak a tlona te aron post thina tuntuma kan en tura po hian ramhnoi mun hrang tia an soi mun pakhat hi tloin chumi tuma a thil ton chu kan en ho don ani he ramhnoi hrang an tia hian mai chhapor folwar ha an mani na kontilena kan ti chu an muthi ni in an soya maman hian mi te thil soi chu adik nge yam ti in fin fia tumin he ramhnoya hian akala static camera te chu kamin engma chen chu thil engma chu a thleng mai lawa ma se engma chen nuwa chuan he thil hi arun thleng ta ni heti ramhnoi vel a fan kul lai hian a tent house bulada a bike chu ama chuan ron nungin a hon te chu ama chuan arun ri a maman po hian a thil hmu chu makati in a ti hlau ve the hiela a ding deuh chot nge ni engma chen nuwa chuan a motor omna lampang chu in tu huai chopin a vapan hnaya a motor chu han offin aron on tuemo a motor lo khoi tu om ang chu eng thil ma hmu tur a om chuang mi lovani he thil thlen hnu hian a puan ina chuan omin pon lama chuan thom dang lam tak mai hi hre in a phone atang chuan a camera feed chuan ena chuta thil hmu chuan a bar khai chiang kher mai ramhnoi thim zinga chuan mai chakor folwar ha hi ron langin a motorcycle chunga hian alo chuanga rap omzet mai chuan aron lanui zui thling chu a fan du rei khop mai mitina an lo soi fo thin he ramhnoya an lo hmu thin kunti lanak chu ani po hian atak nge in alo tong fu ve ta ani ngei melani Erika hian an chenei na CCTV camera ina thil danglam tak mai alo lak fu hi TikTok lama hian aron pho chuaka Erika te hi Indonesia rama chengan nia an ram chunga chuan hel thil thleng hi alar hle ni Erika inau chuan room pakhata hian apidam lo chu ompuin chuta thil thleng chu CCTV camera chu room an da chuan chiang takin alo recordta mi pano pang chuata phone khoi lai chu mu the si lo eng thil mani hian akea chuan aron pota he mi pano pang hlau lutuk hi man hmu tak chuan rum le lampanga a u erikai om chu
ril turin atlan phei nga la atira chuan erikai hian anau thil soi chu alo oi big mai lova ma se nuwa CCTV camera video footage an han en chu an thil mu chuan a bar khai hle ni erikai chuan anau hna chuan eng thil chi nge kharuma khan thleng ti chuan azota chuta nau thil soi chu chiang takin camera chuan alo rekota. Aku kan awalnya kan main FF, tiba-tiba Om bilang, apa itu perempuan 3 orang, satu dekat TV, satu dekat itu, yang kamera-kamera itu nyorot aku katanya, satunya di balik tirai. Erikai nau soidan mang chuan api hian mechia patuma mu thu le an bul lok loka chuan an om thu chu soin chung thla te chuan anau hi an lo potta ani mela thil mak tak chu ni khang mechia a soite kha camera hi chuan an lang thei mi lova ma se anau kha mu thei lovin khatian ron po ta ka khan api in mechia pathuma mu te chu tak tak ani mel tariau mai an che nein hi a hran le hran lo chu eng thil ma an soi lem lova chuti rualin khating ang thil a thlen ta ka chuan ngai ngam taka han umle der der po chu a har ve du to khopang le in hranga cheng to kan lo mai theya mitam tak tan chuan a hranga ni ti kan hren rualin in sun na tur kon zong ngal chuk chuk mai theyani ma se ma then khat ta chuan cheng luin chung thil ta chu an ma chon thina then khat ta chu in son chu adu ngoi ma se in son na tur lo wangin lo thei lo na wangin an ma chon te po atu thina tun tuma kan en tur po hi mi pakhat salizan do an ti chuan a che ne in chu a hrange ni in a hria a ma se in son chu na mai tur a hriat mai lo wang chuan chu in hranga chuan ala chen ri chu angai do na ni bang phena tang hian tuti por hriat lo sam sei tak mai sam dum hian alo bi ni om tak hian asam hi aron oi nuang maya ani la hian a hlau bok nen pan nei mai chu angam lo dewa khatia pil vele khan ave en ngal thoya ma se pil na la kha bang vek alo ni boxia khoya chuan nge kha thil kha abo ni tang le rang takin ve en ngal wat chu ni se thil engkim mai kha a chiang vek turania ma se doi luata kan thil hriat tur om angpo kan hriat lo pha ta ne kha thil lo la fu kha eng thil tak chunge nia irin vele kovel hun rang a hian no pang sung tu na thian nei kan tiang chi hi hriat tur atam hle maya chung zinga chuan tun tuma kan en tur Rennie Brownie fanu mayor po hi atel ve a Rennie Brownie hian kar engama za chung chu a fanu wang hian ngai ngam lo takin puna lo mang towa a fanu mayor hian chung tu na thian kan tiang hi nein a mu ve thei si lo eng thilmani chu mu in a be fo thina Rennie Brownie ngai thalo hian a fanu thil ton chu hetiang hian a phone camera in a lo recordta but she is like she's acting super weird. She keeps peering over the couch and it looks like she's looking at something. Maya can be seen hiding behind the arm of the couch. She's breathing heavily as if she's utterly terrified of something. But Renee and Maya are the only people in the house. And as Renee pans the camera around, there's nothing out of the ordinary in the room. So what exactly is Maya seeing? There's literally nothing there. Renee fanu mayor hian hlawa nei ni ti hriat takin
a hmai chu thuthleng a hian a phum tlat mai a anu hian in chung vel chu thla chun la kuala ma se ama le a fanu bak hi hei in chung a hian tuma an om si lova tu chunge eng thil chunge a hlau ni tang le mayori hian thil hlau engamani tak chu anei ni ti hriat takin hoi po chu a hoi chuak ngam miup lova anu trang ne ma chuan a beitlat maya anu la hian a thil hmu le hlau hi a hmu ve thei der bok si lova eng thil tak chu hlawang mo mayori la hi ala no pang si ya a thil hlau la hi ala soi thiam bok si lova anu tan hi chuan amang an thlak ve du khopang hei hi a top na ala ni tlat lo eng thil chi nge rini brownie te hian an ton zel ilo en le teang. What are you looking at? Oh my god. Bye. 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 Okay, no. No one's there, honey. Should I be scared right now? Hey. You go. Oh, Bye. Maya, what are you waving at? Okay, this is so bizarre. It's like she can see something and she's... Rini fanu hian a hmalampang chu enin a hmu ve thei si lo chu a kut chuan an bai zuya anu tan hi chuan mur uai na tham ani lo thei lovani an hoi kwal thina a fanu hmu ang hi a hmu ve thei der bok si lo a hril hei thlak ve du khopang le mi then khat te chuan an chung khat le na hnai boral to an om lo chu an zo tarangot maya Rini chuan a fanu pian hlimin apa boral to thu chu aron soi chuak ta nge a mitam takrin da na chuan a fanu hian apu boral to thla chu mu thein apu hian atunu chu hetiang hian aron fiam ta thin ni chuan an ngai ta ber mai ani tak ni thei takang mo